bị đứt tên lâu hết đấy ai bị tí nền riêng làm bả gần lên cần tay có lên ý lê cycle khẩn la cái lăng khá khá chút kinh lâu la khai cycle khá khẩn la bol te kan khalang ana kina mo le cycle kharon cho le kani sal tuk itar bi di bun ngai bete tar bi bun ro e kha iming that thelo kha tir bi bun ro chi bai ule kan video lo thi thin thu te zong zong inam nam hun thawa indam kan be se he ve ni chu video tharen kan ron nang le a ama se bera ka soidu chu he kan chhungkua in new routine kan ti don mi hi kan nei thara chu hei tun hininga ani to kan manna chumi chu enge ti chuanin zing dar sari nge ya tho ani am chuanin le zana dar som pakhat mut nge kan ti boka dar som pakhat mai kan muam chuanin zing dar sari kan tho bokani chuanin le kan phanu poni sengin a choi hun bi thlapin kan siam vek baka chona thil ei hun bi chuanin le zing kara dar sari kan thowa chon ka phanu in breakfast te ya ke pan breakfast te ka ya ki ma boka in tifaya chon chumi zwati yani nisa kan do puini nisa hi rei lote tal zing kara hian don pui kan do wangin kan phanu i pathian zara hrisel e mewa mar chu a hrisel le zuanan kan te google a vel te po kan chhungkua la kumni tan enge tha ti vel ka kan chhungkua la chumi wang chuanin ti hian kan man i tiang hian kan siam chhuak ta ni chuanin le hei zing dar sria kan tho ka ti ka mo chuanin dar riat a hianin ti hian kankal chhuaka alum em tun lain pe chu rei lo te chung pona ompo hianin kan thlan hi tla hlua the atir kha chon ka hu phur fia nan ma sengin he nuam angreng phian nangma ke mo đi ngồi đấy ơi snake văng về ơi snake im một con tán đấy tụt cái gì không snake cái gì đâu khắp đây là dal kan thlak le a dal thlak hi atui ka ti a hrisel po ka ri boka helai hianin hei kan pa do zong tak ai arsale cream kami ka chuang hei oh asa uite you okay uite ikuta kang mi tar kur ikuta kang mi khoi lo tu mo to te không nghe ice akan ikut daro asyik pa le arsa le cream milk cream mo itu ka chuang tomato sauce ka tel buka he arong hi tomato sauce ni ka panu ya chin asa kha lo khoi fuwa ni mi chin salad tok tak ni aka nga ni ka khoi ti ni sa tuna kan new routine hi a tha ka tia tuna kan hun man ta ni mo tun ma ka chonin kan du hun huna kan muwa chon kan du hun huna kan thawa atul hun huna kan thawa kha tang khan ni thina jing mai phi dei kan that che em ni ka that che em mai ni ma sengin hetia new routine kan han nei ta ka chonin ti dan tur kan ti dan thar kan han nei ta ka chonin ke ma te hi ka hlim so tin ka sha chonin le ka vun te hi eng do so tin ka sha chonin khateng khan nya a tha hi ka te kop mai ka siang khanin tun hi chu dar sri nge tho kan te dar som pakhat nge amut kan te dar som pakhat mai kan mu ni chon khatan kan talvel kol khanin dar som pakhata mu hil turang khanin kan hisap ta mo a thang reng khop mai hengi e nakina he kan fanu te po kum ni te lo ni ve to nakina kum te lo upanga ti dan thante nei siangin kan duwa mu dan thante choni entinan daria da len chwa tur ani chonin ti khana hlim don em mai ni len chwa hun khang hak le langa kan te chonin ama in kan fanu hi zana hiandar hi achang hi chon kan mutlai ti thei em mai ni dar som pakhat le chan ve te kan mutir thina dar som pakhat le chan ve po mu sengin jing lampang hi dar sari ni lo pon dar le chan ve he tho nge zela ma sengin hetia amut ma po hianin a tho ma pha mya lo a thave em mai ni
hei Google kan zon dan chuan no pang hian mut ma punin an tho dan jing lampang an tho dan hi ai dang do reng an te chumi ni wang chuanin hei kan kai ni pon kan ringa hi ani kan ring boka chumi wang chuan ania tianin hetiang kan hun man dan thar te hi tha kan ti em chu kan fanu po hi dar seria a tho nge boka a tho lo chuan kan kai tho dar seria ma do mut chung po hianin ke phei chuanin ka ui thina hei daria ta phei chun helam pa chuanin thal telan ani wang hianin ni la eng tha em a muthi ka ui la to kani ma sengim apa hianin atim mu le mai thinam ol sam tak hianin ka ui thei la to ka daria ta hi chuanin ka len pui wa thina dar kwa thleng hianin ka len pui thina khateng khani thina tun chu hei a thei to si lawa ma sengin ke mani hian ti hian hun kan nei tam ve pha boka kan no pa po in ni sengin chuanin kong le lama chuna thave tho ni hen po hi amut ma po hi ui viau mai langin hei bank card hi kala nei lo shim shima tun hi bank card siam turin kan kala appointment te kan la a hei voi ni hi a siam hun appointment kan lak ni khania chuanin paper Google la khanin kan ena paper ver kha kan nei kim cha lawa chuwang chuanin kan nei ho zong kha chu kan kinga kan va thlenga nga ti dan tur te min lo shrilanga kan mamo te kan nei kim lo te po min lo shril ve meng chu kan tia chuanin ti hian kan kal ris ve to pani kan chungin engtin takin lo seyang mo kan tia I bank card siam tur hianin driving license ani lo ponin state ID nei nge turan tia chumi wang chuanin keila in driving license nei turin motor kala khal thiam bik si lawa chuwang chuanin state ID ol samjok ang kan va siam sa dona mi kan tia bank card te kan mamo ve to boxia chuwang chuanin chumi siam tur chuanin hei kan kalani le driving license siam na hmun ni ta helai hmun hi mo chon kan thleng ta ni hianin chonin kan van nei khoba te kan thleng hi sulai son parking motor khalo chuak don cha chon kan han hak to hleka ki khian chuak ka ta khian kan pak thei ngar ani helam pang hi chu he motor hi tam na tuka motor nen feka thil ti ni wang hianin parking te hi zon te hi boi thak ang reng na tuka amara chu he kan van nei hlawa ka siang khanin ti anin abul nai mi a kan pak theya pon han chuakila ui an lum zia mei chu lum tak hi ni hei kan nau paran jin po hianin an ram chu lum an ti viau mo kha ka ti an island mo ma sengin island ai ti lai mun hi la lum zo kala ti zui tiang kan hun te lo thlenga kan vakala chuanin tun hi kan le to ni ID card chu kan siam thei lo ti chu kan siam thei do na ma sengin ka visa hi tun hi ka visa kha kan renew me ka an renew me ka helam pang lawyer ho khan in mo chu aron la thleng hri si lawa chuanin ka visa masa kha ka passport a thi rwal thi turang chi khan ni wang khan etinan tun tumpo ka visa hi an siam chuanin ka passport a thi ka ti dong expire date ma lo kha chu ti khan nong don ni ma sengin he kan lang hak me ka chumi chu a thlen huna chau chuanin state ID chu kan siam thei don ani chu ka soi kha state ID ka nei lo chuanin bank card te engma ka siam ka nei thei don lowa chuwang chuna boi thlak em me oi ha engma nei lo chu ka tiam kan visa renew chung la chu thlanga tharuk
vel nga nga yang an dia ma sengin karin dan chonin thlathum ani do pon thlali vel chu kan ngak to hi mi visa hi mo chawang chunin kan ngak kan nei mei tura nga yang hei ka fanu hi nge kan unau pa he kan panau pa hi exer la thin ka ti ka mo kha exer la ki azir ve char azak ve ang rang do boxia biak chuna zak boxi masengin anai do boxi ka tiang kha no ma chain hei chu mi zuai hani mel la turin kan kal chuaka ye tong tong an dia mo angkal kha ati dan ka zire te so ambul oh no inting ni tang like her shoe malam yeah. Where's the shoe? Oh no, exercise la ve to pati. Oh no, la bal lom. Yeah, a bal. You suffit. You suffit. So incredible. Ma chu te kham pe ko bun top me mi. Okay, entah. Allez. On va prendre le courrier. Hey, ka fano hi tia video ka record dante ka le dante tiang hi alo sheve to boxia ti ani min chu do ni ilo enang o he min chu char do na ka ti dan lakani hi zira ka le ta tiang ka nui thi ka zak deng do boxia ka tiang khaya zir ve se di cái mà chui tiếng camera mà cần cái sang đó là một tí nào cái này chúng nó bảo là xí lắm bằng zoom à cái là hey camera cái cầm cái tiếng ố thì nhỉ Yes. ama cầm mất thì đồ chỉ thôi mi tí đàn hiền copy mà thấy không mấy căn phần nuôi mi hiền copy chả rất thiam to đi thì cũng nên lâu lính mèo chọn lâu bằng hậu hiền lâu phim to in thì lần rất thiam to khóc mấy run, masan. Oh, so close. Baby. Bye. Canta más. Chị đã khăn kinh căng á. Khi đây khi bắt bắt extra là này khi boxing cái tiếng boxing rồi. Lăng thêm cái này nghe. Khi tí dòng khẩu ini tan cho lâu nile ship post xem cái video rồi khi chuyển tụ te in chunga kan lom tak zeda like le share te comment te subscribe te min lo ti sak ve zel turin kan ngen tak zet chawa chuanin delpanin namna hmun thawa vengin ompuin kai shwai tla tur chawn du sak na sang ber kan man chawa